Awle, channel ah lo lawm leh vek cheu a, hei vawiin hi ni 17, ni 17 a ni a, June ni 17, 2026 chuan ka channel kha Halei Tawh Mual Chin tih kha suspend ka dawng tlat mai a reuse content ah. Ka vang khanin, khami vang khanin ka channel kha ih khatiang recap ang chi kha ka rawn dah thei dawn hrih lo lawk a, hei hi September ni 13 thleng a ni dawn a, khatah khanin hei warning min pe ve a nih chu, chumi vang chuan ka channel hi ih hetia keimah ka lan tamna ang ang hi ka rawn post a ngai dawn a, chumi chu subscriber te pawn min lo hrethiam ula, ka channel hi a that leh a. Hei khami i monetize ka neih let leh ka neih let leh theih nan khan hetia video ka siam hi ngai hri ni. Chuvang chuanin comments leh like kha i hemi keimah video ah pawh khan min lo pe hram hram ula hei hian min puih dawn a i in puihna ka mamawh anih chu. Chuan September ni 13 a lo thlen ah chuan re-apply ka ti leh thei chiah ang a chutah chuanin i Ka channel ka leih ka neih let leh theihna chance ka nei a, chumi hunah chuanin a ngai chiah khanin recap kha ka rawn ti leh thei tawh dawn a ni. Chumi atan chuan inpuihna ka mamawh em em a, i like leh subscribe te kha min lo pe ula, comments ho te te min lo pek ang te pawh kha ka tan a hlu em em a ni tih kha kan sawi duh a, hemi ka channel neih let leh theih nan hianin Inpuihna ka mamawh tak zet a ni tih kha kan sawi hmasa duh a, le vawiin hi ni 17 June a ni kan tih kha chuan World Cup a ni a, World Cup kan en dawn a ni tiraw chu chu englo ah Portugal fans ruhkawl ka ni ve tlat a, hei kan ha ve vang a Portugal Portugal lo tan ve ho pawh khan lo like lo like sup sup rawh aw chuanin enge ih. Cham a cham lo pawh ni ila football a tui mi kan nih chuan tiang hi kan en nasa thin a, kan tan ram ram te chakin chak lo pawh ni se tuah dan kan thiam ang. Eng pawh ni se zan inah hei thian ho in kan en dawn a, chumi chu remchang a la in he video hi ka siam a, zan ina Portugal fans zawng zawng te hemi jersey lo ha ve zawng zawng te i kan chak ngei theih nan theihtawp kan chhuah anga en lamah khan tiraw u khel ve lo pawh ni ila. Chuan ka sawi duh chu nimin kha 16 June kha ka birthday a ni a, sana mawi deuh ka dawng a ni. Chuan he jersey pawh hi ka thiante tanga ka dawn bawk a ni a, ka lawm hle mai. Chuan sana min petu pawh kha ka lawm em em a, inchungah lawmthu ka sawi duh a ni. Chuan in tunah hian 10:30 a ni dawn a, Portugal te inkhel kan en tan dawn a. Ih result te pawh kan ngaithla ang. Chuan ka sawi ang khan like leh comments lo pe ula ka channel ka neih let leh theih nan hian in puihna ka mamawh tak zet a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Chuan subscriber te theih tawp in ka channel lo chhuahsan lo ula lo awm hram hram ula channel ih video pangngai hmuh let leh theih nan September ni 13 a an re ka re apply leh hunah khan min lo approve hunah ih Channel pangngai tak ka rawn kalpui leh thei dawn a ni. Chumi chhung chuan keimah lan tamna leh ka tawng tamna zawng zawng engkim kha ih ka post a ngai dawn a, min lo hrethiam ula, khawngaihin lo la chhuahsan suh aw tih kha ih nakinah channel recap tha tak tak rawn hlui leh cheu ka tum dawn a ni. Engpawh ni se kan enna tur room te tiang leh thil chi hrang hrang ka rawn ti lang tel dawn a ni. Chuan Portugal. Ṭan ho zawng kha like go. Aw ti ring rawh nga ti nge an ṭan tawh ami? Enga? Goal khat kan thun nghal a nih chu. Awle tunah hian 10:30 an ṭan a, ten dar sawm leh chan ve an ṭan a, dar sawm leh chan ve minute sarih in a pel a Portugal in. Kan thun a ni. Jersey hak man a awm dawn le kan en ang a. DR Congo hei hi eng ram nge pawh ka hre chiah lo maw i ram thar tunge an rawn World Cup rawn khel thar an nih ka ring a nge ka hriat loh vang zawk pawh ka hre lo va kan en tlang tlang ang a ninawm viau tur a ngai ang. Hei kan han bel chiang het lai hi New Balance an tar kim ve khawp mai a hei Ronaldo awle tunah Portugal ten khel mek a ih tunah hianin hian 20 minute an khel mek a chuan Portugal hian goal khat an thun tawh a chuan eng ram ngei tan ve tih kha comments ah rawn dah rawh aw. Aw tunah tan leh dawn chiah a, kan en leh dawn a, tunah khan 1-1 in an in draw a ni maw? First half a tawp a, tunah second half an tan dawn a, an lo chhuak leh tan mek a. Ka rawn sak dawn ang hei hi. Chak dawn chak dawn tawngtai tha lo kan tawngtai vawilah va inkhawm thlap a ni chu. Chuan kei hna ka kal a, hetah Remtea pawh hna a kal a, hna banah kan en ho a ni a. A inkhawm hi a uak ngei tur a ngai ila, an chak ngei beisei ang. I va tawngtai pui reng reng em pawh chu kal kha an sawi ve vek teh. Tui khawp mai a lo inkhuh lo teh. I ngei tan ve re re maw zanin ah hian kan en haw engei tan a sawi teh sawi teh inkhuh lo teh engei tan a i tan ka sawi ve Manchester a engei tan han sawi teh le aw hei ka nau hi zanin ah hian en turin tan kan chho vang vang a engei tan zawk le. Portugal chu tan ve ngei ka ring a, a pumpuia ramah tawp khan engei tan ve hrim hrim. Manchester United. Manchester United tan ve tlat. Engei tan ve ber tak tak an sawi teh lo. Portugal. Portugal kan tan in ang tlat. Hei tun an fak mek a. Aw hei hetah a remte an ei rawng a ball a kan lang a hei tlai te hi a Ti nalh khawp mai hei ti teh hian maw mawi reuh khawp mai a ih ani hi room vel han tih danglam velah hian chuan a koh char char thei a ni hei eehh aw Remte eirawng bual eng ei tan ve hrim hrim Germany a tan a ni hian. Enge zanin kan min hmehpui dawn hrim hrim a. Dal leh dal. Aw heta i chan a. Healthy khawp mai hetah dal a nia. Ani hian Germany tan a hetah vawksa awm bawk a. Aw bai hei a tui dawn ani hi hei gym lamah hian tui hei supplement lam pawh khat tha khawp mai. Chuan ani hi a inrem fel thlap thlap thei khawp mai hei tlai hi. Awm thlap mai. Hetlai khan a hma khan hei kha i dah chho thin kha ka hria a tla chho daih a, a tla thla daih a. Aw sorry a tla thla daih a, tla chho daih kan ti. A hma khanin a rem thlap thin a hei hi fel thei thlap thlap khawp mai. Chuan zanin a min hmehpui tur pawh a tui dawn a, vawksa te, vawksa hi tui dawn em em ei chak tawh khawp mai. Chuan Germany tan ber a, keini in Portugal kan tan ber a. Kan innuai lo ang tih sawi thei lo nakinah hma kan la hruai a keini chu. Enga tinge Portugal i tanna chhan han sawi lawk teh. Kei chu ka tanna chhan chu Ronaldo ni ve ni ve leh deuh tawp a maw. Tan chhan teh em em pawh i nei lo a. Tan ve tawp. Kan tet laiin Brazil hi ka tan ve tawp thin kei pawh. Hetlai te hi kan en kual teh ang a cute em em hei te hi ani thil decorate hi peih reuh riau maw ti teh hian a chei keuh keuh a hei pawh hi on theih hei te hi maw a light hi eng pawp thei a ni. A light khi an on chhin teh rem te light Awle hei a rawn ti eng pap mai. In vel han sizing han tih kual vel hi tawk mawi thei khawp mai. Hmanni lawkah khan tlai hian a dawhkan mawi deuh mai a awm a, hralh daih a, a hmang tangkai lo lutuk a maw? A mawi khawp mai hei te hi. Chunga mi hi kan en chiang teh a, Ronaldo lu te he phei chu a kiu a ni teh lawm zawng te hi thil hi inang lo ve chuan hriat tur pakhat chu Chelsea fans a ni ve leh tlat maw chuan hei chuan sales lam. Awle, tunah chuan dar 10 leh chanve a inkhel tan. Portugal leh DR Congo te an en zo chiah a, an in draw a, Portugal kan tan viau hei jersey te pawh kan han ha a, Puma logo chu ang kauh mai. Mahsela tan te in chak vek thei bik kher lo. Mahse an in draw a, kan la zam chuang lo ni. Hei hun a la tam lutuk. Nakinah tin ih video te pawh kan siam chho zel ang a, ih prediction te pawh kan la ti ang hemi channel kal tlang hian maw kha kha nakin zelah kan la ti chho zel ang a, tunah chuan a la tir a World Cup te in lo ngai hlu ve a, in lo hlut ve a, enge in ram tan te kha maw comments ah khan rawn dah ve ula tikhanin ka lo sawi tawh ang kha ka channel hi ih reuse content avang khanin ih englo suspend tura tih rup kha ka ni nih chu maw chuvang chuanin ka channel a movie ka dah tam tak te pawh kha private a ka dah ngai hrih a chu chu hei hi appeal hmasa kha an accept theih loh avang khanin tunah hian September ni 13 thleng kha hun min pe leh a ni. Chutah chuanin ka rawn rih appeal leh dawn a, chumi chhung chuan video hi tam thei ang ber ka hmel lanna leh a tira ka rawn sawi ang khan ka hmel lanna leh ka voice tam thei ang ber hi ka dah ngai, chu chu anmahniin an lo hmu an lo pawm kha ngai dawn a ni. Chumi vang chuan in support na ka mamawh tak zet a, subscriber te chuan in support na bakah he channel ka channel lo awm tawh te khawngaihin lo chhuak lo ula, lo awm hram hram ula, September ni 13 a re-appeal kan tih a an lo approve chuan kan channel ngai ang khan recap te pawh kan kalpui leh thei dawn a ni. Kha kha i. Khawngaihin lo awm hram hram ula tih kha kan sawm tel duh cheu ni. Eng pawh ni se zan in kan en ah chuan dar sawm leh chanve 10:30 ah khan an tan a, tunah hianin hei dar khat a ri tep a ni maw zing dar khat 1am a ri tep a chuan kan duh tawk ang a, chuan video hi like leh comments kha khawngaihin min lo pek sak hram hram dawn niu chuan. Malsawmna ka dawn te hi a tam takin nangmahni zara ka dawn te hi a tam takin chunglam pawhin malsawmnin a vur ngei cheu ka ring tlat a ni. Like leh comments kha lo pe hram hram dawn nia aw. Chuan next video te pawh kan inhmu leh theuh dawn nia.